tunai chana degree nei shrim hi atang kai na em talo khop maya degree nei apoi mo lo kan tina chu ni haulwa amar chu ni degree nei vesia thiam tak si lo hian omzi anei tam talo khop mai chuanin kan thil ti duwa expert kan ni zel hianin alo thazok viau ania chuanin i thil ti duwa khanin degree nei hran palo malang i expert miu chuanin lotlin lo na chan tur pakhat ma om lovani khovelam hin lotling berber ti rengin degree nei hran palo win an lo chua san jok zel khop maya an chua san chan ne ro chu an thiam lo wang ni lovin an thiam tu wang jok phei chu ani chok lama enga po chu ni selang a degree ngor ngai tu hi kan thupui bera hin nei lovila thil reng kan ti hian thiam le hi tumilang ti hi apoi mo khopin ka ria chuanin thiam na tak nei theu tu mangu